Awle, thlirtute chi ve vek ule. Tun tum hian hei Isua nen program kan lo thlir ho leh dawn a. Hei Pathianin rawngbawlna hun tha tak siaha lamah te, Pura khua lamah te min neih tir zawh hnuah te Aizawlah hei Ignite Studio hmun nuam tak mai Pathianin min hruai thleng leh thei a, Pathian chu fakin awm sela. Tin, kan kalna zel turah pawh khan min lo tawngtai pui zel tur kha kan sawm che u a ni. Tin, hei thlirtute pawh khanin enge nangmahni tan kha ka rawn tawngtai sak thin cheu a, chuvang chuanin vawiinah hian Pathianin mit chhuah zalen leh dawn a ni tih kha kan sawi duh ni sela thu awm e. Aw vawiinah kan thupui tur atan kan lut tlang nghal ang a, kan thupui tur atan chuan helaiah a milema kan hmu ang hian rilru thlak, rilru thlak tih chu kan sawi dawn en chu kan rilru kha kan thlak dawn. Pathian hmingin vawiinah hian kan rilru kan thlak dawn a nih chu. Pathian chu fakin awm sela, Pathian min ti danglam dawn a ni. Awle Bible ah kan hmu a, hei a lem a kan hmu ang hian vanah khian an inrawn a nih chu. Pathiana minung pathum te khan inrawn a, haw u kan anpuiin mihring i siam ang u an ti ta a. An anpuiin maw Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an anpui ang chiah khan mihring taksa hmun khat ni si khanin chutah chuanin an thil siam te chu en chhin ang. Taksa, rilru, thlarau nei khan mihring chu min din ta nei chu. Mahse amah en mai chuan mi pakhat ni si khan mahse helai kan hmu ang chiah hian taksa, rilru, thlarau neiin min siam ta. Kan Pathian hi a ropui nei, ama image, ama lem ang khan Pathianin min siam a, an anpuiin min siam avangin keini, keimahniah pawh minung pathum, taksa, rilru, thlarau kha nei khan Pathianin min siam ta nih chu. Min van din ropui em tiraw? Chutah chuanin he kan taksa hi, kan taksa hi Pathianin Pathian kan rin chuan kan taksa hi maw chhandamin kan awm a, kan thlarau pawh kan vaiin kan rilru pawh ni rawh se a pathum hian chhandamin a awm fai vek a ni. Amaherawhchu Pathian chhandamna kan chan tawh hnu hian sualin a laia kan hmuh a milem rilruah hian helai rilruah khan Satan hian min bei fo thin a ni chu helaia kan hmuh ang hian. Amaherawhchu helai hianin aw Roma kha ziaka Rom bung suah pahnih chang hnih ah chuanin He khawvel dan ang hian awm suh ula ti Pathian kan pian thar tawh hnu pawh khanin he khawvel dan ang hian khawvel tih dan phung ang hian kan la awm thei cheu a la nih chu maw kan rilru kha thlak danglamin a la awm lo vangin he khawvel dan ang hian awm suh ula ti Pathian chu Pathian duhzawng a ti kher Pathian duhzawng Pathian duh zawngin kan awm ve thung anga, khawvel dan angin kan awm lo anga, a tha leh lawm tlak maw tha tak leh enge mi ina a rawn lawm tlak khawp a tha khan lo awm ula, that famkim chu in hriat fiah theih nan a ti, thil tha famkim chu in hriat fiah theih nan enge pawimawh ta, in rilru chu kan rilru kha he ka rilru hi a tharin A thara awmin lo danglam zawk tawh ro tih a nih chu. Chutiang chuan he ka rilru hi Pathianin min tih danglam a, min tih a thara awm tur khan min va han beisei nasa em? Tiraw, he khawvel kan pian thar tawh hnu khan he khawvel dan ang hian kan la awm thei. Mahse Pathian chuanin he khawvel dan ang hian awm suh u ti. Aw, he khawvel dan ang hian awm suh la, Pathian duhzawng a ti. Pathian duhzawng a tha leh lawm tlak leh that famkim chu In hriat fiah theih nan, kan hriat fiah theih nan thil tha te kan lo hriat fiah theihna turin kan rilru hi a thar a awmin maw rilru kha tih danglam a lo lo danglam zawk tawh rawh se tiin Pathian chuanin chutiang rilru pu tur chuan min duh a nih chu. A van pawimawh Pathian meuh pawhin chu rilru a ngaih pawimawh chuanin Keini pawn maw a pawimawh zel a hre famkim lo mai la, Pathian in a ngai pawimawh a nih chuan a pawimawh thlawt ang mihring taksa khan en chhin leh lawk ang. Mihring taksa kha taksa rilru thlarau neiin min siam a, kan rilru hi sualin min beih nan a hmang fo thin kan tih tawh kha. Aw, helai pawh hian hei mi pakhat a rilru ah Pathian Setana an bet a, a rilru tih buaiin a lo awm ta. Chutah chuan kan a thenkhat chu kan rilru te kan kawm a tiraw, chin nge pawh ka ni keimah pawh maw ka thil ka chhut leh mek laiin ka taksa ka taksa kha chuan in hna thawk mawlh mawlh thil a chhu mawlh mawlh a ni, lung a chhu mawlh mawlh a, amaherawhchu chu ka taksa chhunga awm ka rilru kha maw ka rilru kha chuan sawtah te hetah te sawtah a lo kal a eng eng emaw lo ngaihtuah chang leh a lo inngaihtuah thinrim a maw chu ka rilru chu van Pawimawh em tiraw? Chu chu ka ven a ngai si a. Thenkhat a chang phei chuan maw keimah hi ka niin ka hria, lo ni ve mai thei a. Ka ngaihtuahna hi ka han kawm tak tak a, ni awm ang deuh deuhin ka ngaihtuah ka ngaihtuah ka inngaihtuah a. A chang phei chuan ka lo inngaihtuah thinrim a, ka lo na ṭun a, mahse Engmah ni chuang si lo a, tak takah khan engmah lo ni si lo a. Chu chu nia kan rilru hi maw ven fimkhur a van ngai em tiraw? Thil ni awm ang taka kan ngaih a chhe zawnga kan lo ngaihtuah vak vak te hi min van tina kan taksa kha a lo effect a tiraw? Kan taksa kan thlarau pawh a lo down phah thin maw? Mi kan va mi ni awm ang taka kan ngaih a, kan va focus sual chiam chiam khan Kan kan taksa khan a lo tuar a maw, kan rilru khan a effect avangin kan thlarau thlengin a lo down phah thin a nih chu. Chu rilru chu Setana hian hei en teh u, a hmang tangkai lutuk, a ti buai thin alawm maw, engtin nge tihbuai kan zir chho zel dawn e. A, tunlai chuan tiraw pawn lamah hei hlim hmel deuhin ha ha kan ti vel a, kan hlim hmel vel a, mahse kan rilru chhungril leh erawh chu a kun thin. A pawn lamah chuan kan nui thei ni maithei maw, a lemin kan nui thei, mahse chhungril leh erawh chu a rum thin a nih chu. Mi chi hrang hrang khawvelah hian kan harsatna in ang lo, khawvel mi ho hi maw kan harsatna tur hi a awm theuh a nih chu. Mi chi hrang hrang kan nia, kan harsatna erawh kan rilru min tibuaitu erawh chu a inang lo a nih chu. Chu chuan maw Bible hian a lo ziak chiang khawp mai a, Mathaia bungruk chang 21 ah chuan maw i roawmna apianga i rilru pawh a awm ang a ti maw, ka rilru kha khawi nge awm thin? En chinang pakhatna chuan sum mah te tiraw khawvelah hian sum te khan a lut tun tun a ni, khalai khan kha kha ka ro ah khan ka lo ngai thin a, mahse hei chu maw engtik hunah maw chuan a liam leh mai tur a ni, takin lawkah chuan sum khawvelah hian lo inchhek nguk em em pawh ni la maw. Ka tu leh ka faten an la inchuh buai tur a la ni maithei sin. Chu khawvel sum te hi maw kan lo ngai thu tak em? Helai pawh hian maw a video hi lo en chhin mah ro aw. Helai hian mi pakhat in maw hei a thian mi te pawh hi kan lo in star phah a tiraw hei chu ka duh chi tak a ni amah hi ka star phah a ni kan lo tihna chhan chu a motor nalh vang te a car nalh vang te khan a lo ni fo thin. Mahse maw he thil hi maw rei lo te daih a ni. Hei helai pawhin Japan tui lian hi kan hmu ang a tiraw? Japan tui lianah pawh hianin maw car nalh tak tak te chu lawng leng ang maiin tuin a len ta huau huau a, in tha tak tak te a len chim a nih kha. Khawnge ro chu? I ro awmna apiang i rilru a mang a ti sia, ka ro chu ka car a lo nih chuanin maw vawi leh khatah a chhiat chuanin ka ro chu a bo dawn tihna a nih chu. Ka in chu ka ro a nih, ka rilru ah khan a luah khah tlat chuan ka in kha Ka ro a lo ni eng a, maw i ro na piang i rilru pawm bawk ang, chu ka ro chu ka in chu a chhe dawn tihna a nia, maw vei leh khat a tih chhiat thein a awm dawn tihna a ni chu. A va han ho tiraw, khawvel thilah hian kan innghat kan in lo innghat fo thin, heng te hi kan ro te chu maw vei leh khat a tih chhiat theih thil a ni. I ro awmna piangah i rilru awm bawk ang, ka ro chu tih chhiatin a awm leh ta, ka rilru a ngui leh ta bawk si, a van hahthlak thin em, kal zel ang. Thenkhat tan chuan maw kan ngaihzawng ah pawh ni lo, kan ngaihzawng mek pawh ni lo, kan ngaihzawng hlui aw a va han pawi thin tak em tiraw. Kan ngaihzawng hlui te vang hian kan mittui te van tla nasa thin em. Min duh tawh bawk si lo a. A va han pawi min duh tawh bawk si, min la duh sen chuan a awm a a nuam dawn lutuk mahse min duh tawh bawk si lo. Khalai karah khan tiraw kan la duh ve tang tang a, kan han vuan ve tang tang a. An tan zanah te khan mu thei lo a, mittui te an la far zui a, maw kha ka ngaihzawng hlui kha i ro awmna apiangah i rilru pawh awm bawk ang ti nia, ka rilru ah khan ka ngaihzawng hlui kha a awm tlat chuan ka ngaihzawng hlui kha ka rilru ah khan a awm tlat chuan chu chu ka ngaihzawng hlui chu ka ro chu a ni mai. A van ho min duh tawh bawk si lo tiraw ho u, kan rilru hi khawnge awm ang? Kan kal zel dawn ania a. Helai hian chanchin thar hi kan ngaithla thin a, tiraw hei LPS ah te Zonet ah te chanchin thar kan ngaithla thin a, chuta kan chanchin langsar em em mai chu tunlai chuanin aw second wave kha covid 19 second wave a rawn thleng a, a van mang an thlak tak em chu chu pawh chu covid leh tawh chu chu covid leh tawh kan tia kan rilru a lo luah khat mup mup thin chu thil chuan Chuanin khami avang khan hlauhna hi min hruai thin a lo ni anih chu. Hlauhna min lo hruai lut a kha Covid khan engmah ti thei loin keimahni kha sal beiin kan lo awm thin. Kan lo khur zawih zawih thin anih chu. Aw, kha Covid kan hlauhna kha ka rilru ah a awm tlat chuan chu chu ka ro a lo ni leh ta mai bawk sia. Ka ro chuan min ti hlauthawng. Aw, ro tha lo chi niang tiraw? Ro min ti hlauthawng tu chu. Ho kan ngaihtuahna hi thlak veng u. Tun Covid second wave pawh ni rawh se, chu chauh chu i ngaihtuah lo ang u, beisei tur dang kan neih kha tiraw, chumi avang chuanin kan khur a, kan mang ang a nih hi, second wave avangin pawn pawh kan chhuak tha ngam lo a, maw sal beiin kan awm thin, chu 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 hlauhna chu ka rilru a awm tlat chuan chu hlauhna chu ka ro chu lo ni leh mai, i ro awmna apiang i rilru pawh awm bawk ang a tih kha tiraw Pathianin Bible ah khan a inziak alawm, ka ro chu van ho dawn hlauhna te ka ro a lo ni dawn tihna a nih chu. Kal zel ang. Thenkhat chu tiraw kan chhungte an lo boral tawh a, thlan khur ah phumin an lo awm tawh a. Mahse maw, Isua ang chiah khan hetah a awm tawh lo, a tho leh ta tiin kan keimahni nachina a hmasa bera kan sawi, kan tak hnuhnung bera kan sawi thlarau ah kha Pa hnenah a let leh dawn ta. Chulai hmun te chu maw thenkhat tan chuan kan ro a lo nia, tiraw kan chhungte thlan te hi kan ro a lo nia, chu anmahni an awm tawh bawk si lo a. Kan va tap ve leh thin bawk si khelai khan tilo kan rilruah zawng zawngin kan va enge kan va kal a kan va ngaihtuah a khalai hmun te kha hei chu ka ro ni te kan tia te rawh a hlu lo hle mai kan chhungte tak tak pawh an awm tawh lo khalai khan a taksa tawih ral na chauh hmun a ni a maw ama awmna tak tak chu khi lamah a ni van lamah a ni kan van focus sual thin em i ro awmna apiangah i rilru pawh awm bawk ang tia helai hi kan ro a lo ni palh ang tih ka van hlau thin em aw. Chuanin zan mutnaah hian tiraw za insomnia ka nei te kan tia kan ngaihtuahnaah hian maw zanah ka han ngaihtuah chu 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 nia chu chu nia a chu chu a van hlawhawm dawn tak e kan tia ka inngaihtuah ta anih chu khalai kan inngaihtuahna kha zanah hian min ti mu thei reng reng lo aw i i rawmna piangah i rilru pawh mang ka rilru chu khalai dream vel mai mai ka zan mut pah a ka dream enge thil tak tak ni lo kha maw thil lem mai mai thil ni buai kha Khatiang ho zawng zawng kha ka rilru a awm tlat chuan zan mut theih lohna te kha ka ro a lo ni leh dawn. Hawi, kan ho kan ro chu a va han ho thin em tiraw, zan kan mut theih loh phah bawk se, kan rilru buai phah bawk si a, aw kal zel teh ang. Chutah chuan khawvel hi an enge a hlim ngaiin a lo la hlim a, kan bul vela mite pawh kan ran te thlengin an la hlim em em a, amaherawhchu kei chu ka inngaihtuah khu vut vut a maw. Chuanin a ni lo deuh deuhin negative deuh deuhin ka inngaihtuah a maw? Chutah chuanin enge keimah chu ka lo depress a, chuvang chuan lawm tunlai te pawh pawh depression te ka nei kan en tia maw? Ka rilru a chiai a tia kan tia hetah Pu Hrekima te kan rawn leh fo thin a chhan chu maw kan ngaihtuahna hi kan control lo a, kan ngaihtuahna hi maw khawvel thilah kan nghah thin vang a lo ni fo thin. A van pui em. Chumi hmang chuan Setana hian min sal bet a. Tiraw, min, ani hi chuan min, min, kan, kan thlarau leh kan taksa pawh chhandamin awm mah se la maw, kan rilru tal hi thil pathum kha maw, a laia mi hei taksa a nia, rilru nia, thlarau nia, a laia rilru tal hi la sal beh an la duh cheu a nih chu. Chu Setana chu maw an sual zia chu i thlarau vanram a kal dawn mah se la i rilru kha maw tihbuai a la tum fo. Chutah chuan min sal bet a, tan inah min khung tir a, maw kan van hrehawm em? Chumi hmang chuan engtinge ka chhuah, ka dam khaw chhuah veng le kan ti a, maw chu depression te chu ka ro a lo ni thei ngem? Ka ngaihtuahna ah khan a awm tlat avangin maw i i ro awmna apiang i rilru awm ang a ti a, maw chu depression chu ka ro a ni thei ngem? Kal zel ang umm. Chutah Pathian chuan maw Khi lamah in ngaihtuahna te nghat rawh u tih nih chu. Chuti chuanin chung lamah te awm a awm te chuan in rilru te nghat tlat rawh u ti a maw? Lei lamah thil awmah te chuan in nghat lovin a ti Kolosa thawnkhat bung thum chang hniah khan chung lam thil chu engte nge? Chung lamah chuan vanram a awm tiraw? Vanramah chuan kan chhungte thi tawh te maw? Helai an lei taksa tawih kha ni lo. Vanramah chuan chung lamah chuanin vanramah chuanin Kan chhungte thi tawh te an awm a, maw Pathian ang chhungah nuam takin an awm a, chu bakah khanin vanram kan rilru ah lo awm sela, tin kan chhungte thi tawh te kha maw kan keimahni tan hian missionary lo ni sela ka van ti em? A chhan chu van lam kan ngaih phah nan lo ni sela maw vanram kan kal chak phah nan te lo ni sela a dik dawn lutuk chung lamah te chuan in rilru nghat rawh u ti a, chutin chuan kan chhungte vanram lamah kan han focus a nih chuan kan focus fuh ngawt ang, chung lamah kan rilru kan dah dawn a nih chu kan Pathian chu fakin awm sela, chutah chuan maw Pathianin min chhuah zalen a duh, kan rilru tang tlat te hi maw chung lam melh a chung lam thlir turin min ti a nih chu maw chung lam thlir rawh chutah chuan maw nangmah zalenna hun i chang ang, chutah chuan hei Bible ah hian a inziak a nih chu Psalm number 124 na chang sarih leh chang riatah chuan maw. Thang kamtute chuan thang ata sava a chhuak ang in a ti maw? Thang kamtute chuanin thang an kam thin a nih chu. Sava a man hlauh thin a chang chuan an thang khan tiraw? Chuan sava chu a chhuak angin kan nunna hi a chhuak ta a ti nih chu. A va han nuam kan kan zalen ta tihna a nih chu maw? Chu kan zalen a sava angin kan lo zalen a, chu bakah chuan maw thang chu a chhe ta a, aw min mantu min bawi bet tlattu thanga chu a lo chhe ta a, keini hi kan chhuak ta hlo a ni. A va han nuam, a va han zalen thlak em tiraw? Chuvah chuan min tanpuina tur chu tunge min tanpuitu tur chu Lalpa, aw Lalpa tunge Lalpa chu a la chiang lo. Lei leh van siamtu hmingah a awm, a va han tha. Kan Lal Isua Krista hian maw lei leh van a siam a, chumi siamtu pa chuanin khamia thang ata chhuak tur khan Zalen tur khan kan Isua hian min lo chhuah zalen reng. Kan thang min ta min chelh bet tlat tu maw depression te rilru na te ho zawng zawng kha rilru buai zawng zawng kha khata ta kha thang kam tu thang laka ta kha Pathian chuan min chhan chhuah a lo tum ta reng mai. A van thap em kan Pathian chu fakin awm sela. Chu chuan keimahni hi kan lo zalen a maw? Chuanin hei helai a zalenna kan chang ang hian sava a zalen a, a thang ata chhuak a thlawk chhuak ang hian maw keini pawh kan lo chhuak ta a ni. Chutah chuan a tawp nana kan tih rik leh duh a hmasa mi tih kha hei hi nia. In rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u titu Pathiana kha maw min chhuah zalentu kha a ni, kan Isua Krista kha a ni. Thang ata min chhuah zalen a, kan rilru pawh sal bawi bettu kha awm tawh lo turin chhuak turin Pathianin min ti nih chu. Kan Pathian chu fakin awm rawh se. Vawiinah hian thlirtu duh tak nang pawh sal beh i thluakah, i rilruah khan sal bet tlat tui a lo awm ni maithei. Isua hmingin kan zalen dawn nia. Aw tawngtaina hun tawi te kan hmang a, chumi chhung chuanin nangmah pawh a tharin lo inhlan turin ka ngen che a ni. Ka tawngtai ah hian min lo ngaihthlak sak dawn nia. Zalenna kan chang dawn a nih chu. Tawngtai ang. Hallelujah Lalpa lawmthu kan hrilh chia. Vawiin hian Lalpa Setana chuan min min sal bet a, thangah min tan tir a, tihlum mai ma bak kan ni a, kan rilru te chu Lalpa kan zalen thei lo, depression te chi hrang hrangin Lalpa min buai bet a ni. Mahse Lalpa vawiinah hian lei leh van siamtu Isua Krista chuan Lalpa mi thang ata chu min chhuah zalen tak avangin lawmthu kan hrilh a che. Hallelujah Lalpa vawiinah hian a thlirtu duh tak pawhin Lalpa sualin a lo phuar bet a ni maithei, a rilru a ngaihtuahna te Lalpa tih chawlawlin a lo awm ni maithei, maw khung beh tlatin a lo awm ni maithei. Vawiinah hian Nazareth Isua Krista hmingin lo zalen rawh se. Hallelujah! Lo zalen sela, malsawmna chu lo dawng rawh se. Sava angin lo thlawk chhuak sela, Lalpa, vawiinah hian a thangte i tihchhiat sak tak avain lawmthu kan hrilh a che. Thlarau Thianghlim chu Lalpa nama'n awmpui ila, chenchilh zui ang che. Hallelujah! Chhuah zalentu Isua kha nangmah hnenah lo thlen tak avangin lawmthu kan hrilh a che. Isua chuan maw, Tho la eng rawh ti che nih chu Hallelujah! Thlawk chhuak la, tho la eng rawh, i eng chu lo thlen tak hi Hallelujah! Lalpa kan lawm e. Vawiin Lalpa thlirtute an thinlungah an ngaihtuahna zawng zawngah Lalpa zalenna famkim a lo thlen tak avangin lawmthu kan hrilh che a, zalenna famkim chu lo thleng zel rawh se. Isua Krista hmingin mal kan sawm e. Engkim hi Lalpa nangma thuah nghet taka phuara a lo awm zel theihna turin keini pawh Lalpa nangmah min phuar bet ve tlat la, zalenna famkim kan chan theihna turin Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen.